Thlirtu leh ngaithla thin tute ningani chibai leh vek ule nimin lamah vawiinah ka rawn dah lo ang kan ti zet a, mahse UEFA Champions League result awm tuk te a ni ve bawk si a, han dah loh tawp chu a inthlahrunawm deuh a, thlirtu lam te pawh in zahawm a, chuvang chuanin UEFA Champions League result ka rawn dah leng a, tin football thuleng te pawh a ngaihnawm zual tam lutuk lo te pawh kan dah tur a han beisei ta ila. Chutih rualin tam tak ka rawn dah thei loh chhan chu nimin lama ka sawi tak ang khan zaninah Inter-Village Football Tournament khelh a ni dawn a, final te pawh hi a hmunah rawn en theuh ula lawmawm viauin a rinawm a, final ah hianin Kolasib leh Ramhnun Note te an inhmachhawn dawn a, chumi final commentary te chu ka pe dawn a, chuvang chuanin tun tumah chuan tam deuhin ka rawn dah thei dawn lova, final hi RG Stadium ah rawn en theuh turin kan sawm cheu a ni e. Awle, kan thupuiah lut chho tan ta ila, UEFA Champions League nizana inkhel hmuhnawm takah English Premier League club Arsenal in point thum an hlawh chhuak a, an khingpui an mikhual League One club Monaco chu si thum faiin an hneh. Emirates Stadium-a inkhelah hian Gunners lam hian goal shot tum 60 an nei a, mikhual team Monaco hian target-ah shot tum hnih bak an nei lo thung. Inkhelh pumpui thlirah Arsenal an chungnung zawk a, A phu zawkin hnehna an chang tih lah kan sawi sualin a rinawm loh hle. He inkhelah hian goal kan hmu mai lova, first half-ah goal a lut dawn lo emaw tih hnu minute 34 naah Gabriel Jesus-a siamsak atangin Arsenal team tan English forward tha zet mai Bukayo Saka chuan hma an hruaina goal a rawn khung a, first half-ah goal dang luh belh tawh lovin an ṭin zui bawk. Second half-ah hianin Arsenal bawk an chungnung leh a, hun tha pawh an insiam nual. Goal dang erawh kan hmuh belh zui mai lova, minute 78 naa goal dang kan hmuh belh leh ta thung. Minute 78 naa hian Arsenal team tan an goal hmahruai khungtu English forward Bukayo Saka chuan he inkhela a goal hnihna leh si hnih faia hma an hruaina goal a rawn khung a. Saka hian a che that chhunzawm zui zelin hun tawp hma hret minute 88 naah Kai Havertz-a goal khung tur chu a siam sak leh a, Arsenal hian Bukayo Saka goal hnih leh Kai Havertz-a goal khat khung hmang te hianin si thum faiin hnehna an chang a, point thum hlu tak an hlawh chhuak zui ta an ni. Tihian table thar berah hnehna chang team Arsenal hi Khel rukah point 13 nen pathumna an insuan chho va, a vanduai zawk atang Monaco lam erawh khel rukah point 10 nen sawmparukna an awm zui ve zel bawk. Inkhel dangah Manchester City an tawlh thlu leh ta nge nge a, season kal mek tun hnaia che chhe em em mai. City hian an khingpui mual neitu Juventus chu si hnih faiin an ngam lo. He inkhelah hian mual neitu Juventus hian goal shot tum 10 an nei a, mikhual team City lam hian goal shot tum 12 an nei thung a. Inkhelh pumpui thlirah City lam an chungnung filawr lak a, mahse an vanduai a kal tluang tih ila kan sawi sual lo ber awm e. Allianz Stadium-a inkhel boruak tang takah hian a tir atangin City hian an nawr na zawk a, hun tha pawh insiam nual mah se first half-ah goal lut lovin an ṭin a, second half-ah erawh goal kan hmu hma ta thung. Minute 53 naah Kenan Yildiz-a siamsak atangin Serbian forward Dusan Vlahovic chuan hma an hruaina goal tha takin a rawn khung a, City lam hian an si phurh sut tumin na takin an nawr let a, an nawr luat erawh tuarin minute 75 naah mual neitu Juventus team tan Timothy Weah siamsak atangin Weston McKennie chuan an goal hnihna a rawn khung leh a, City lam hian an si phurh sut then tumin nawr zui viau mah se goal dang a luh belh zui ta lova, mual neitu Juventus hian beisei loh zawk ni mah se si hnih fai hian hnehna an chang zui ta an ni. Tihian hnehna chang team Juventus hi khel rukah point 11 nen 14 na an insuan chho va, City lam erawh khel rukah point 8 nen 22 na an awm zui zel a, playoff khel phak lo thut thei dinhmunah an ding zui tih lah kan sawi fiah berin a rinawm. Spanish La Liga champion lai Barcelona pawh an chak hram a, an khingpui mual neitu Borussia Dortmund chu goal thum goal hnihin an hneh. He inkhelah hian team pahnih te an inkhel tawk ang reng khawp mai a, goal shot hi Dortmund lamin tum 12 neihin Barca lam hian goal shot tum 13 an nei thung a, ball possession-ah an intluk tlang ang reng khawp mai a, Barca lam tlemin an chungnung hret tih lah a dik ber awm e. Sigal Iduna Park-a inkhel boruak tang tak maiah hian first half-ah goal kan hmu lova, 0-0 in first half bik chu an ṭin. Second half-ah erawh goal kan hmu hma ta viau mai. Minute 52 naah Barcelona team tan Dani Olmo siamsak atangin Raphinha chuan hma an hruaina goal tha takin a rawn khung a, mahse minute 60 naah Borussia Dortmund team tan penalty atangin Serhou Guirassy chuan an si phurh a rawn sut ve leh. Goal dang kan hmuh belh mai lova, mahse minute 75 naah Barca lamin hma an hruai leh a, Spanish forward Ferran Torres chuan hma an hruaina goal a rawn khung ve leh a, Barcelona dinhmun hi a tha dawn emaw kan tih hman laiin minute 78 naah Pascal Gross a siamsak atangin Serhou Guirassy chuan he inkhela a goal hnihna leh an si phurh sutna goal a rawn khung ve leh a, an in draw ngei dawn ni te pawhin a lang hman. Mahse hun tawp hma hret minute 85 naah Lamine Yamal a siamsak atangin Ferran Torres chuan he inkhela a goal hnihna leh Goal thum goal hniam hma an hruaina goal a rawn khawng a, point thum hlawh chhuah nan an hmang zui ta a ni. Tihian hnehna chang team Barcelona hi khelh rukah point 15 nen pahnihna an insuan chho va, hmahruaitu Liverpool chu point thum chauhin an phak tawh lo a ni. A vanduai zawk atang Borussia Dortmund lam pawh khelh rukah point 12 nen pakuana an awm zui ve zel bawk. Italian Serie A club AC Milan pawhin point thum an hlawh chhuak a, An khingpui Zarvena Zuveda chu goal hnih goal khatin an hneh. He inkhelah hian AC Milan hian goal shot tum 20 teh meuh mai an nei a, inkhelh pawh an thunun tluan a, point thum erawh an hlawh chhuak hram thung. He inkhela goal hmasa ber hi minute 42 na a Rafael Leao-a'n Milan team tana hma an hruaina goal a khung a ni a, second half minute 67 na Zarvena Zuveda team tan Nemanja Ranojit chuan an si phurh a rawn sut ve leh a, an inhneh tawk ngei dawn niin a lang hman. Mahse AC Milan tan minute 87 naah English forward Tammy Abraham chuan hma an hruaina goal a rawn khawng a, goal dang luh belh zui ta lovin Milan hi a van nei zawkah an tang ta hram a ni. Tihian hnehna chang team AC Milan hi tum li a zawnin an chakna a ni ta chiah a, khel rukah point 12 nen 12 na insuan chho nghalin a vanduai zawk atang Zarvena Zoveda erawh khel rukah point thum nen 31 na an awm zui ve zel bawk. Spanish La Liga club lian leh hlawhtling zinga mi Atletico Madrid pawh an chak a, an khengpui Slovan Bratislava chu goal thum goal khatin an hneh. He inkhelah hian minute 60 naah Atletico Madrid tan Julian Alvarez chuan hma an hruaina goal a rawn khawng a, first half hun tawp hma hret minute 42 naah Antoine Griezmann chuan an goal hnihna rawn khung leihin second half an tan deuh chauh tiin minute 51 naah David Snelek chuan Slovan Bratislava tan an si phurh a rawn su then a, mahse hun tam a liam hma minute 57 naah Antoine Griezmann chuan Atletico Madrid tana a goal hnihna leh Goal thum goal khata hma an hruaina goal a rawn khawng a, goal dang lu belh zui ta lovin Atletico Madrid in point thum an hlawh chhuak. Tihian Atletico Madrid hi khelh rukah point 12 nen 11 na an insuan chho va, a vanduai zawk atang Slovan Bratislava erawh khelh rukah point la hlawh chhuak leh 35 na an awm zui zel a, round of 16 an lut dawn lo tih a chiang zui bawk. Inkhel dangah German club Stuttgart in hnehna an chang a, an khingpui Young Boys chu goal nga goal khatin an hneh. Stuttgart team tan hian Angelo, Mitot, Chris, Joshua leh Keitel ten goal an khung an ni. Tihian Stuttgart hian point thum an hlawh chhuah tak avang hian khel rukah point sarih nen 26 na an insuan chho va, play-off khel thei turin beiseina an neih chhunzawm an ni. French Ligue 1 club Lille pawhin point thum an hlawh chhuak a, an khingpui an mikhual Sturm Graz chu goal thum goal hnihin an hneh. Tihian Lille team in hnehna an chan tak avang hian khel rukah point 13 nen pariatna an insuan chho va, a vanduai zawk atang Sturm Graz lam erawh khel rukah point thum nen 29 na an awm zui ve zel a, play-off khel thei turin an dinhmun a chhe tawh hle. Dutch club tha Feyenoord pawhin point thum an sual chhuak a, an khingpui an mikhual Sparta Praha chu goal li goal hnihin an hneh. Tihian hnehna chang team Feyenoord team hi khel rukah point 10 nen 18 na an insuan chho va, anni pawh an dinhmun a tha chho ve ta khawp mai a, a vanduai zawk atang Sparta Praha lam erawh khel rukah point li nen 28 na an awm zui zel a, UEFA Champions League inelna kal mekah khelh hnih chauh khel tur a awm tawh avangin an ni pawh hi round of 16 lut tura play-off khel phak chinah an luh phak a rinawm loh chho tan tawh hle bawk. Awle kha tichin kha UEFA Champions League bik chu ni ta se, zanina UEFA Europa League khelh tur lamah lut chho ve leh dawn ang aw. Zanina UEFA Europa League lam khelh a ni ve leh dawn na, dar 11 leh minute 15 ah AS Roma leh Braga te an inhmachhawn dawn na, Victoria Plzen mualah English Premier League club Manchester United chu an leng lut dawn bawk a, Ludogorets Razgrad leh AZ te inhmachhawn dawn bawkin Olympiakos leh Twente te an inhmachhawn dawn a, Union SG leh Nice te an inhmachhawn dawn bawk. Zanlai pelh dar khat leh chanve ah Ajax leh Lazio te an inhmachhawn dawn a, Rangers leh Tottenham Hotspur te inhmachhawn dawn bawkin Porto leh Midtjylland te an inhmachhawn dawn bawk a, Lyon leh Frankfurt te inhmachhawnin Real Sociedad leh Dynamo Kiev te an inhmachhawn dawn bawk. Heng bakahin UEFA Europa Conference League lamah zanin dar kua atangin Astana mualah Chelsea chu an leng lut dawn bawk. Inkhel result leh fixture lam kalsan ta ila, football thuleng lamah lut ve leh dawn ta ila, Turkish club Fenerbahce enkawl mektu Jose Mourinho pawhin thu thar a rawn nei ve leh ta a, nizan lamah khan media ten Spanish forward pahnih Lamine Yamal leh Nico Williams te chungchangah an zawhna chu a chhang a. Jose Mourinho chuan, Tun dinhmunah hian Lamine Yamal hi mi tam takin an fak em em a, a tha a, ani hi khawvela player tha ber te zinga mi a la nih theih ngei pawh ka ring bawk. Amaherawh chu mi tam takina an sawi hmaih thin chu Nico Williams hi niin kei chuan ka hria a, player tha tak a ni a, Lamine Yamal nen pawh hian an intluk tlang viauin ka hre bawk. Tharum a nghah zawk a, goal khung a thei em em bawk a, chuvang chuanin Lamine Yamal ai hian a tha zawk ni te pawhin ka hriat chang a tam hle. Real Madrid tan pawh hian a la khelh ngei ka ring tihin a sawi zui bawk. Nizan lamah khan FIFA lam pawhin World Cup khelh leh tur lo awm tur te a thlengtu tur ram an puang chiang ve leh ta a, kum 2030 FIFA World Cup chu kum zana a nih dawn chiah avangin Spain, Portugal, Argentina, Uruguay, Paraguay leh Morocco ten an thlen tur thu an ti chiang ta a, he thu an tih chian hnuin Portugal forward Cristiano Ronaldo pawhin a lawm thu a sawi nghal nghe nghe. Hei mai bakah in kum 2034 World Cup chu Sum ngah ram Saudi Arabia in an thlen tur thu tih chian a ni zui ve leh bawk. Chelsea forward Nicolas Jackson pawh a rilru put hmang a dik ve rauh khawp mai. Field chhungah tum dangah a che that loh ang aiin kumin chu a che tha khawp mai a, goal khung a theih piah lamah team tan a thawh hlawk em em a. Hemi chungchangah hian media ten an zawhna chu Nicolas Jackson chuan rawn chhangin, Mi tam tak ten ka chungah tha lo takin thil an sawi thin a, A tha lam aiin a tha lo lam hi a tam tih kei pawhin ka hria a ni. Chutih rualin hetiang min sawiselna te hi ka haw ve lem lo va, insiam that nan ka hman phah hlauh thung a ni. A chhan chu heng mitena min sawiselna hi intih chak zual nan leh insiam that nan ka hmang zawk thin a, min chawk phurtu tha tak a ni tiin a sawi zui bawk. Jamie Carragher leh Thierry Henry te pawh Tun hnaiah khanin an titi dunnaah Jamie Carragher chuan Jude Bellingham chu tha a tih thu a sawi a, Premier League-ah a la inlan ngei a rin thu leh a lo khelh tawh thinna Liverpool team tana a khelh ngei a rin thu a sawi a, English Premier League-ah Liverpool aia zawm tur tha an awm lo nia a hriat thu sawiin European champion tum ruk an ni tawh a, Liverpool aia zawm tur tha a hriaiin ka ring lo tiin a sawi. Thierry Henry a ngeiawm leh ang reng khawp mai a, Thierry Henry chuan tun dinhmunah UEFA Champions League no mawi 15 zet mai hung tawh Real Madrid tan a khel mek a, engvangin nge Liverpool chu a pan kher ang tiin a chhang let ve leh zauh bawk. Kan sawi tak angin nizan lamah UEFA Champions League-ah City team chu Juventus lakah an mualpho a nih kha. Khai inkhel a han hun tawp dawn lamah City tantute chu lungawi loin stadium chhuahsan an tum a, amaherawh chu aurinna hmangin City tantute chu chhuak lo tura tih an nih thu leh inkhelh a tawp hma chuanin gate an hawn theih loh thu an sawi a, an fans te pawh titau nghawng nghawng chungin inkhel an en chhunzawm leh ta thap a nih kha. A awmzia ber chu peih lo chung chungin inkhel an en tawp tir thak tihna a ni ber mai. Nang ni ta la, i chhuak lui tho ang em le? English Premier League club City team tana lo inlan tawh Mika Richard-a'n Cole Palmer leh Phil Foden chungchang a sawi dan hi enge kan ngaihdan hlawm le? Mika Richard chuan, City team in Phil Foden an nei a, an duh lo zawk Cole Palmer chu Chelsea lamah an kal tir a, an kal kual tir dan hi a fuh chiah lo niin kei chuan ka hria. Cole Palmer ka hmuh dan dik tak han sawi dawn ta ila, ani hi chu team tan a tangkai em em a, team pumpui an che that loh chang pawhin team khai dingtu leh an team chakpuitu tha tak a ni a, chutiang chu a tih lai kan lo hmu fo tawh a. Tlar hma lam pui tura a tiin tha takin a khel thei a, tlar lai lam pui tura a tih pawhin tha takin a khel leh thei bawk. Chutiang khawpa theihna sang nei chu a ni. Phil Foden-ah hi chuan chutiang chu kan hmu ve lo va, tuna City dinhmun pawh hi kan hre theuh ang a, season liam ta a Chelsea che that lo laia che tha ber kha tunge tih han zawt leh ta ula. Chuta tang chuanin anni pahnih tehkhinna hi chu inhrethiam maiin ka ring tiin a sawi. Liverpool lam pawhin thu thar an nei ve leh ta a, an tlar hnung lam thuam chak an tumna kawngah Club Brugge team tan a inlan mek. Joel Ordonez chu seng luh an tum thu tarlan a ni a, a man atan pawh a man phu tawk ang sum pek an inhuam niin Daily Mirror chuan an tarlang a, January transfer kawngka a inhawn veleh seng luh an tum nia tarlan an ni. Team tawk lamin an tarlan danah Arsenal lam pawhin Dusan Vlahovic chu seng luh an tum tur thu tarlan a ni ve leh ta a, Alexander Isak man chu to an tih em avangin ani lam chu hawisan an tum niin a lang a, Alexander Isak man a pau million 150 sen ai chuanin hei aia man tlawm zawk Dusan Vlahovic hi seng luh an pawi ti lo nia tarlan an ni. Sky Sport lamin a tarlan danah Manchester United lam pawhin Bayern Munich-a khelhna hmun chang tam lutuk lo. Konrad Laimer chu seng luh an tum thu tarlan a ni ve leh ta a, a man atan pawh a phu tawk ang pek an inhuam nia tarlan an ni. Bayern Munich midfielder hi tun dinhmunah a khelhna club hian chhuah an phalsak tawh niin a lang a, United hian January transfer kawngka lo inhawng tura seng luh an tumin a rinawm. Barcelona lam pawhin thuthar an nei ve leh ta a, Enzo Fernandez seng luh an tumna kawngah Ferran Torres chu a manah kal tel tir an inhuam niin a lang a, Chelsea hian an duh tak tak a nih chuan Frenkie de Jong nen pawh inthleng an pawi ti lo niin an sawi bawk. Chelsea hian Enzo Fernandez hi chhuah tirin Frenkie de Jong emaw Ferran Torres hi an lak luh duh inring hlawm em le? English Premier League club Liverpool tana lo inlan tawh Peter Crouch pawhin tun hnaiah khan Mohamed Salah nge Cristiano Ronaldo i duh zawk a, try tih zawk tiin zawhna an zawhna chu a chhang a. Peter Crouch chuan, Hei hi chu zawhna inzawh chi pawh a ni lova, Cristiano Ronaldo hi chu midang tha zawk nena tehkhin tur an ni. Mohamed Salah hi a chhia ka ti miah lova, Liverpool player piang tawh zingah chuan a tha ber tiin sawi la, ka sawi sual pawhin ka ring lo an ni. Amaherawh chu Cristiano Ronaldo nena tehkhin turah chuan ani hi chu a la nau zawkah ka ngai a, tehkhin loh tur ka tihna a nih ber mai chu. Mohamed Salah chu Bukayo Saka nen hian khaikhin ta ila, Mohamed Salah chu khitah a awm dawn a, Cristiano Ronaldo nen erawh tehkhin chi an ni lo tiin a sawi. Lionel Messi pawhin thu thar a rawn nei ve leh ta a, kumin chhunga Google-a search hnem ber record a rawn siam ve leh ta a, kum 2024 chhunga mihring piang tawh zinga Google-a search hlawh ber chu Lionel Messi a ni ta a ni. Pu Google-a hianin kum tin mai hianin search hlawh ber te hi a rawn tarlang thin a, number one-ah kumin bik chu Lionel Messi a awm vang mai. Messi hi kan hriat theuh angin kum upat lamah a che tha ang reng khawp mai a, Inter Miami team chu ropui takin kuminah a khelhpui a, hemi vang hianin mipui pawhin an search nasa ni tura ngaih an ni. Pu Google-a search number one-ah Messi a awm chat mai. Awle hati chin ha tun tum atan ni ta mai se thlirtute ka channel min ngaihhlut sak thin a inchungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni. Like, share leh subscribe lama han tan min han lak pui leu la, zanin lamah te pawh Inter Village Football Tournament final ah in rawn kal ni chuan inhmuh te pawh kan tum hlawm dawn nia.